Awle, hei tunah hian ni zung chakna hmanga tui pump chhuahna lian ber mai kan thlir ho dawn a ni a. Khawvel ah chuanin hei ai lian hi ni zung chakna hmanga tui pump chhuahna siam hi a la awm lo a ni. Khawilai hmunah nge awm tih Kha kan inzawt a ni mai thei a, tunah hian kan han thlir ho dawn a ni a, kan sawi chho zel ang a, helai hmun hi a tanki chak ber a ni a, kan luh chhin dawn a ni. Aw tuna kan thlir tura hi Raifan lui Sialhawk lui te zinga mi Raifan lui tui pump chhuah a ni a. Meter 160 laia sang a pump chhuah niin stage li a pal tlang a, main reservoir ah tichuan pump chhoh a ni. September ni khat ah hian Engineer in Chief Pu Lalremsiaman trial a rawn nei a, hemi pah hian kan han fang vel vei pah dawn a ni. Sawi tawng khan tunah hian ih tanki chak ber a mi. Aw khaw hnaih ber tanki ti tawh mai ang stage lina kan han bih chiang hmasa lawk ang a. He ni zung chakna hmanga tui pump chhoh hi ni khatah tui litre nuai hnih leh sing ruk leh sangriat zahnih pump chho thei tura ruahman a ni a. Trial run ah pawh hian litre nuai hnih leh sing ruk chuang darkar sarih chhungin an pump chho hman. a ni. Sawi tawng khan he ni zung chakna hmanga solar pumping kan neih hi khawvel hmun dangah heng aia lian hi la awm lo va, khawvelah helai hmuna mi hi a lian ber tunah hian a la ni rih a. He kan tui pump chhuah chho hi khawchhung mipui ah khawchhungah sem chhuah nghal chur chur a ni a, a man hla hle a ni. Tichuan he scheme hi nitinin mipui sangthum chuang chawm thei tura ruahman a ni a, tihian tui an pump chhin vel a, helai hmunah hian tanky stage four ah hian ah a thawktu ten an lo pump a, heta tang hian main reservoir ah khaw chhungah ih Pu Remsiama Engineering Chief hianin a pump chhohna a nei dawn a, chungte chu kan han thlir pah thuak thuak dawn a ni. Helai hmunah tui pump chhuah chhoh hna solar pumping hna thawh hi August ninga 2019 khan a hna hi tan a ni a, tunah hian an la zo lo a, finishing a la ni lova, amaherawh chu tui hi a kal reng thei tawh tura han thawh zawh deuh thuak tawh chu a ni a, engemaw zat khawih ngai a la awm a ni. Hna hi a kal tuan chuan ni 31 March 2022 ah hi chuan felfai taka zawh hman tura hna hi kalpui a ni a, ruahman a ni. Sawi tawng khan. Helai hmuna solar hmanga tui pump ni zung chakna hmanga tui pump chhuah hi khawvel pumah hei aia lian hi a la awm lo va, Sialhawk khua tui harsa khua tak mai hian hemi hi an han nei dawn a ni a, khawtlang mipui pawh an lawm a, tin PHE department lam pawh. He hna an thaw hian an phur em em mai a, an vawi khat tihna chu ni lo mahsela hetiang anga lian hi an vawi khat hmachhawnna ve tho ni vangin an phur em em mai a ni. Hei vawinia hian helai hmuna hna hi JE, EE te leh aw engineer hrang hrangin PHE department lam atangin min vil tha em em a ni. He haw hi a tha tar tar viau mai pipe a lian a. Tiang hian helai hmunah tui reilo te ah nuamsa takin khawtlang pawn an in thei dawn a ni. Tui haw hi a chak pur pur khawp mai a, hei tanky hi duhthusamin la zawh loh a ni a, department lamin uluk takin a rawn vil a. Hei helai kan hmuh hi heta tang hian a pump chhuah chhohna hi hmun hnih ah siam a ni a, reserve awm a pakhat hi tunah hemi zawk hian khawchhung lam pump chhuah chhohna tur kha a ni a. A piah ami helai lo lang leh hi pakhat a chhiat pawha pump lehna tur a ni. Chutiang chuan helai hmunah hian ruahmanna mumal tak neih a ni a. Khut atang khuan a rawn chho va, khan helai hmun atang hianin tihian hetah hian a rawn tling leh a, tanky hi hmun li a rawn pal tlang a ni, Raifan lui atangin meter zariat sawmruk a sang a rawn pump chho a ni a, a kalkawng pawh a hau tak ngar ngar hle a. Helai pipe ah hian ti hian khaw chhungah main reservoir ah khitah a lut chho a ni. Tunah solar solar plate dahna te pump house te an lut leng a, helai hmun hi Sialhawk ram Bungmual peng luh phei kha a ni a, helai hian kal liam zel lovin a tlangah. Kan lawn chho va helai tlang pangah hian solar plate bun a ni a chhak berah stage four solar plate aw sum four te pawh an tia ih a hming hrang hrang hian an sawi a helai hian solar plate an dah a hemi hi helai solar plate hian ni chakna hmangin tikhan helai tanky tuna khan an en tak. Tanky atang khan khaw chhungah hemi hian a pump chhuak chho leh dawn a ni. Kan en thla zel dawn a, helai hmunah hian sawi tawng khan engineer Pu Lalremsiama Engineer in Chief in khaw chhung main reservoir ah pump chhohna an nei dawn a ni a, chunga chu kan han thlir ho ang a. Ani hian tih belh chhah ngai emaw ang chi te ngaihmawh zawng zawng te pawh eh a inkawh hmuh zel dawn a ni. A nuam khawp mai a hmun han thlen hi chuan hei vai lam hianin central lam atangin solar rawn contract hi an awm bawk a. Helai hmunah hian kan hmuh ang hian. Engineer ten an rawn tawiawm tha khawp mai a, Engineer Pu C Lalremsiama, MES, Engineer in Chief PHED a ni hi rawn tawiawm tu hi sawi tawng khan an thahnem khawp mai a, Sialhawk Water Supply Scheme Solar Pumping Trial hi hlawhtling taka ram neih a ni a vawinia hian sawi tawng khan a ni rawn tawiawm tu te hi han sawi lang ve hrim hrim ila a tha nge. Engineer Lalrammawia MES SE Rural Watson Circle Engineer Lalhmachhuana MES SE Champhai Watson Circle Engineer F Lalsanglura MES Senior EE Serchhip Watson Division Engineer Lalzakhama MES Senior EE Khawzawl Watson Division Engineer Eliza Vanlalpeka MES SDO Khawzawl Watson Sub Division Engineer PB Lalnunsanga MES SDO East Lungdar Watson Sub Division leh Contractor leh Sialhawk lam atangin yma lam aiawh ten leh Advisory Board aiawh lam te pawh an tel bawk a ni. Anni hian helai hmunah hian an rawn tawiawm a, vawinia hian trial run hlawhtling tak a nei a ni. Tuna kan hmuh tanky hi kan han lawn chilh kha a ni a, helai hmun atang hian. Khaw chhung lamah main reservoir ah tanky lianah pump chhoh a ni dawn a, helai pump house atang hian engineer sir Remsiama engineer in chief PHED a nih hian a pump chhohna khawl awmna hi a nei dawn a ni. Tunah hian hei vai ho te nen helai solar lam hna thawk te nen an han in be mek a an thlir zel ang. Tunah hian a hawnna tur a pamna tur ENC Puram siamah hian main reservoir Sialhawk Water Supply Scheme Solar Pumping chu. Tikhan khawchhung lamah main reservoir a lut turin helai khawl hmun atang hian an on a ni ta a, main reservoir ah pump luh chhoh a ni a, sawi tawng khan vawiin ah hian trial run hlawhtling tak a neih a ni a, helai hmun atang hian stage four stage hnuhnung ber tanky atangin khawchhung tanky lianah tui an pass chho ta a ni. Sawi tawng han khaw chhungah tui hi sem nghal a ni a. He scheme hi Central atanga lo kal ni a, NABARD RIDR atangin a lo kal a. Pawisa hi Mizo tawng tak mai hian han sawi la a chiang nge nge awm e. Heta pawisa lo kala hi vaibel chhe tak khat, vaibel chhe hnih, makta duai ruk, nuaih khat, sing sarih sangriat senna tur a ruahman a ni a. Hemi seng hian tunah hian hna an thawk kal mek a ni. Pawisa pawh a tam a. Sawi tawng khan ni zung chakna hmanga tui pump chhuahna khawvel a lian ber a la ni a, helai Sialhawk hmun ami hi Raifan lui ami meter zariat 60 laia sang ah pump chhuah chho a ni a, hetah hian Raifan kam maiah kan la hmu zel ang a filter te ah level one aw tanky sum one te khatiang khan tanky a khat tawkin dah chho a ni a chumi chu in pass chho zelin stage li a pal tlang hnuah khaw chhung a rawn lut chauh a hau tak rem rem khawp mai a. Vawiin ah hian chung chu kan rawn thlir ho a ni. Helai hian en leh lawk ila helamah hian hei solar light solar light an vuah a hei hi zan lamah chuan hetiang hi helai hian an awm khat tawkin a awm kual vek a. Helai hmunah hian han sawi lang zawk ila pump house an sak kha R_C_C kha a hlat deuh vangin vai ho hian a hnaiah saw lam hnaiah hian an lo sa a an sa teh deuh hlek a bakah a kum hlun tur chuan hei hi a rin tawk awm loh mang e aw tih a ni a complaint te kan han nei a tichuan Pu Remsiama hian hian a thu rawh. Pump house hi a tet avangin tuna kan han hmuh tak ang khan ENC khanin sak that ngei duh a chhunga khawl RCC sak tawh sa a sawn thlak khu tiin an ti a an ni hian kan sa tha mai e an ti zung zung a tunah hian SDO leh min bialtu JE Pi Tlinpuiin a tih dan tur ten han ruahman pui a helai hmunah hian RCC in tha takin vai ho hian an sa chhunzawm leh nghal dawn a ni. Sialhawk Watson Committee hnenah tui tih thianghlim dan tur te min hrilh pah zel a. Information a awm Coordinator kha a ni lo sir Upma pek SDO te min la zirtir dawn tihna a mi kha maw a siam a siam dan kha maw. Kha chu lei pawh la lei lo a nia, kan lei anga aw kan rawn install vek anga. A ni le, helai bungrua vel hi lo chhe palh ta se la engtik thleng nge contractor lam hian rawn buaipui dawn? A chhiat a that hi kum nga chhung maw an phurh dawn a. E kum nga chhung maw? Marawh chu kum khat chhung chauh hi khawl chhiat replacement chu an maw an phurh ang. Eng emaw a software buai emaw a run thei lo emaw thilah chuan kum nga chhung maw an phurh ang a. Mahse khawl thilah chuan kum khat. Physical a. Physical a ni maw? Mahse ka hriat tawh chenah chuan Vawiin ni thleng hian a la che ngai vak lo. Sangkhung hian hmasa ber kha solar kha. Kel kang a ni ang. Sekhum. Sekhum a hmasa ber. 2014 a kan tih khan nia. Am khuat te si. Chu chu kan tih try Vat ti kan en vat chhin try dan nia. na hma. Hma chhung hi chu. Kum nga chhung a software. Khata kha chuan VC te nen an mahni hi contact ang. Keimahni hi chu kan hriatpui vak tawh thin lo. Hei tlangpui thu hian anni chuan vawi khat tihna a nia. I contact number te an inpeng a, ko tur te. Lal te hi chu kan hriat deuh chuan a lo siam thu leh vek hman tawh zel maw. A hardware bik a kha chu kum khat warranty chuan software kha chu kum nga. Kha chu kum nga chu eng emaw buai awm chang khan Buai awm. a ran a ten angai free of cost. A that chu. Eng emaw buai chang khan chuan inkhawmi Hi an ṭen tawh ka ring a, ṭen an kawt a, an ṭen in khang ho khan pawimawh ber, khang ho kha an zirtir anga in buai lo hei hi pawimawh zawk an mahni helai An mahni hian an mahni hnenah hian Watson Committee khan training tur in thlang anga thlang daih tawh a, aw inthlan ah te khan he mite bulah hian Training awm a, heng heng maintain dan ah hi. A maintain a kha. E an kal bo nu kha chuan hetah kan maintain a ngai ve tawh sia maw an chu. A ran hi chu a ran hi chu maw nangmahni tho in rawn nghal dawn a buai a awm chauh in an lo kal ang chumi enkawl tu tura chu hnathawh lai an train rawh u ka ti a kan train tawh an ti ka hria. An thiam vek tawh ang. Inhriat inhriat lovin inzingah hian thiam vek an awm tawh. Thiam vek an awm a ni. In la thiam lo chu kawn a nei tawh sa chuan. Zanga A him ta a ni. Zanga sawmkua pathum, zanga sawmriat kha minimum. Zanga sawmriat leh zasarih sawmhnih inkar vel a ni tur a ni. Nakinah hi chuan nasa tak nasa tak a. Mahse tun leh tuna dinhmunah chuan frequency pawh 85 leh 120 inkar a ni tur a ni. Hei sawmriat pahnih a nia, a tlem lutuk vawiinah chuan. Ampere pawh hi 40 leh 60 inkar tur a ni teh vawiinah chuan thum khat chauh a nia tlem. Chuvang nia discharge kha a chan ve chauh a niang ka tihna chhan kha maw. Nimin a ampere chu hei hi nia maw, vawiin ampere chu hei hi. Chuvang chuan khita discharge tur kha ka hisap ta a ni. A chan ve bak a ni lo ang ka tih kha maw. A hriat vek a nih kha ampere chan khan maw kha kha pawimawh a nih kha. Nimina tui thleng ka maw. 2.6 lakhs kha. 2.21 lakh vel nimin an pump. Eh. Liter. Lit oh liter. In mamawh hi vawiin angah chuan 1.6 lakh. Eh kan mamawh ai tam. Kum sawmthum tun atanga kum sawmthum hnuah in mamawh hi 2.6 lakhs a nia. A kai tep nimin ah A kai tep a ni. Eh kum sawmthum vel chu kan ring thei tih. Nimin angah maw a nia maw kum zia chu. Nimin angah. Thal ni sa tha. March thla. March thla phei chuan hei hi thi kai ang thi Thi kai dawn lo. Tunah hian Sum 4 farm house atangin in thla tawh dawn a ni. Solar ni zung chakna hmanga tui pump hi Mizoramah hian 2014 kum khan tih tan a ni a, a hmasa berah Sekhum khua tih sak an ni a, chumi zawhah Tawngkawlawng, Kelkang, Chalrang, Sialhawk tikhan stage four atangin thlang lamah stage three, two, one kan en thla dawn a ni. Kan chhuk thlang a, stage three ah kan lut thla leh dawn a ni. Hei hi stage three tanki chak ber dawt kha ni lai hi han en thla leh ila helai pawh hian hei tui ti hian a inpam a helai hmunah hian a tling reng dawn lo va heta lo lut apiang hi hetah tanki chak kan han kal liam tak ah khan pump chhuah chhoh nghal zel a ni dawn a ni sat chhung chiah in pump tur a ni a khua a dul deuh chuan a pump chak loh deuh tih a ni mai a chuti loh ah chuan pump theih loh thak tur ang chuanin. a awm lo turah te han ngai ila engni a rawn lan that chuan pipe hi a khat pur pur in a rawn kal a ni a lan that loh deuh erawh chuan pipe hi a rawn khat zo lo a ni helai hi leiruang tuam chhak Sialhawk ram Riangtlei kawng leiruang tuam chhak kha a ni a, leiruang tuam bulah Riangtlei kawng chawlhmun kan tih thin pawl kha a ni. Tihian an han en thla zel dawn a ni a, helai hmun hi sawi khan stage thi sam thi a ni a, tanky pathumna raifan atanga chhiar kha a ni. Chuan heta in chhuk thla leh ta ila. Helai hmun ami hi Pu Rohmingthanga lei let peng kan tih thin chhak lawk kha a ni a, helai pawh hian hei tanky hei hi stage two na a ni a, tanky pahnihna raifan kam atanga chhiar chhovin kha kha a ni a, tiang kan han thir thla thur thur dawn a ni, hei pawh a khawh tha pur pur khawp mai, vawiinniah hian ni duhthusamin a sa lova. A ni hi lang lo, a lang mang lo a ni. Mahse tui pump hi a tha khawp mai. Hei an tih tawh chinah a tho awm. Kan tho tlang hle a ni. Tui harsatna khua khaw tam tak pawn heng hi na dawng zel turah pawh ngai bawk ta ila. Tui a nawm loh chuan eng khua mah hi a nuam thei lo. Kan khua hi nuam ber pawh lo ti ve ringawt thin mai la, tui a nawm loh chuan khaw nuam tak a puan hi a ni thei lo reng reng a. Faina kawngah pawh tui kan nei ngah tawk loh chuan hmasawnna, faina kawnga hmasawnna te hi a ti thuam awk tel pha ve tlat a ni. Chuvang chuan tui hi a pawimawh em em a ni. Tihian helai tanky ah hian khulai kan hmuh khulai tlanga solar plate an dah tlar tuar atang khuan current a rawn supply lut a helai tanky a pump kha a rawn ti nung a atang khuan stage chhak zawk ah khan a pass chhuak chho leh ta a ni thlang lam atang a rawn lut a ni a hemi pipe atang hian. Thlang zawk atangin a rawn khawh lut a, chuan helai hmuna kan dah khawm a hi a chak zawkah hemi khawl hmang tho hianin solar hmangin a ai chakah chak lamah khitah thawn chho leh a ni. Thlang lamah an chhuk tha leh ila tunah hian. Raifan kam kan thleng tha dawn ta lui kamah Sam uan stage uan te pawh ti mai lah helai hmunah hian filter na te a tanky hmasa ber an tih ang te kha a awm ta tanky hi helai hmunah in pahnih a awm a filter na chuan khi tlam chhak lam thlam awmna lamah khian intake a awm bawk a ni helai hmunah hian hei Pu Lalrema lei let Zawl kha a ni ta a, tuna kan hmuh hi filter na aw a tui lo ti muang tu te pawh tila a ni zawk awm mah e, chu ni a tuna rawn khaw luhna ah hian hei filter na tak chu a ni a, hei kan hmuh ang hian a inpindan na hi a kaw chho thluah mai a, tin he lamah hian tanky umm ti hian helai hmun hi filter na kan ti tah hian a rawn khawh lut a a pindanna chhakah hian sailung var hraw tak mai tak hun dah khah tlat a ni dawn a khu engemaw zat dah a ni tawh a a chhak hi kua sin leh deuh a a kawmil zelin sailung var hi ti hian vai khaw rama mi chah chhuah a ni a an dah zel a ni hei hetah pawh hian a kua sin leh ta deuh a helai phei chu helai pawh hian sailung var an dah leh bawk a. Tihian hei tui chu rawn luh chhoh zel a hi hmuh theih ang a, chuan heta chhakah hi chuan a sin ner nawr tawh tak a ni, balu ang deuh thaw te pawh a ni ang, helaia rawn luang chhuak hi chu tui hnai tawh khawp a, hetah hian hemi tanky ah hian khat atang khan a rawn lut phei a, hemi tanky hi sam uan te pawh an ti a, stage uan te pawh an ti bawk a. Hemi piahah hian saw saw lai kan hmuh saw tanky pakhat leh a ni ta. Heta tang hian sawmi a piah lamah sawn an kal phei la. Hemi tanky ah hian a dah lut phei leh ta a ni. Chuan hemi atang hian. Tuna kan pelh thlak tak ih tanky ah khan a pump chho ta a helai hian tunah hian helai pawh hei ah hmanrua pawh la ṭhiah fel fai a ni lova amaherawh chu tui hi hei a pump chho thei reng tawh a tiang hian a pump kal mek a ni chhak lamah en pass a khaw chhunga lut turin tunah hian an pump chhin vel a ni a hei ni rawn tha tunah chuan. Tui pump pawh a kal nak viau tur a ngaih a ni. Helai atang hian khitah tlang chhip ah an hmuh phak loh ti tawh mai ang helai atang chuan a lang pha lo a. Solar plate eng emaw zat dah a ni a chu chu hetah hian rawn thawn thlak a ni. Tikhan an haw chho leng a khawchhung lamah chaw fak tura haw a lo ngai a ril te pawh a lo ṭam a. Ram lam a raifan lui lam chu kan kal zo va tikhan khaw chhung lamah I_B ah ei an lo siam a North Branch U_M_A O_B te vawinia ei siamah an lo tang a sa chi hrang hrang an lo siam a chaw te han fak phawt dawn a ni hei Sialhawk khua a ni a tuna kan hmuh hi. Sialhawk khua hi in zanga khua inti an nia in zanga nufa inti khua an ni a tui harsa em em an ni thin a tunah chuan tui pawh an harsa bik tawh lo tur a ngaih a ni hetah khaw lu lamah khaw chung lamah hian I_B nuam tak mai an nei a helai hmunah hian. Chhun chaw chaw fakna an nei zawk zawk ang a, chumi zawh chuan main reservoir lam a khaw lu a ah tuizem lian ber mai an han bel chiang leh thuak thuak ang a, hetah hian an thu hah chawl ang a an hahdam seng sawng ang a, chaw te an fak dawn a ni. Heti pick up in. North Branch UMA lam pawn eitur an rawn phur lut chho ta a helai hian North Branch UMA fatu te an ni a an ni hian tui hnai takin ei vawiin ni hian an lo buatsaih a kan han ei dawn a ni. Tunah hian tanki lian ber khaw chhung ami main reservoir an en leh dawn a la hian kan kal chho a ni ti hian ehh chhun chaw fak kham a ni a. Lamah hian an bel chiang leh lawk dawn a ni. Hetah hian khawluah tlangah lai hian main reservoir tanki lian khutah raifan lui atanga rawn in pump chho chhawng duat duat kha hetah hian a rawn lut khawm dawn a. Hemi piah hian saw a chung lang deuh det det kha kan hmung a, khatah khanin an pass phei leh dawn bawk a. Hetah hian rawn lut anga heta tang hian khaw chhung in tinah pipe connection dah luh vek a ni dawn a, chutiang chuan ruahmanna tunah hian kalpui mek a ni a, tunah hian hei a drain pipe aw a drain na helai chhin te hi han bel chiang a vawinia hian. Phe department lam hotuten Sialhawk Raifan tui lakna ni zung chakna hmanga tui pawm chhuahna hna te an rawn en dik a rawn bel chiang leh zual a ni a, mipui pawh kan tho a, department lam pawh an phur khawp mai a, hei hi a chhung lam hian ti lang thuak thuak ila. Tanki lian ber tlang khaw lu a awm a ni a, tah hian tui rawn lut zur zur tawh mai a ni. Heta tang hian khaw chhungah an sem chhuak thla leh a, a lian tha ve khawp mai helai tui tanki pawh vawinia hian kan sawi tawng khan tui hi. Helai hmunah hian pump luh a ni a, engineer Pu C Lalremsiama, Engineering Chief, PHED, PHE Department in helai hmuna pump luhna khawl kha a on tawh a nih kha. Tah hian rawn khat pung mai a, chu chu khawchhung lamah an sem chhuah leh nghal a ni a, khawchhung mipuite pawn man hla an ti khawp a ni. Tunah main reserve atangin kan chhuak tha a, khawchhungah engineer in chief ina tui a hawng hi han thlir ve leh hrim hrim ta ila a hawnna te pawh niang chu maw a herh hawn a an nei dawn a ni a helai hian kan han thlir ho leh zawk zawk ang a Sialhawk tui lak ni zung chakna hmanga tui pump chhuah raifan tui raifan chengkawl chak ai sangha tui hang khaw chhungah tunah hian lak luh chhoh a ni ta a chengkawl tui hang duh tawkin an in thei tawh dawn a ni. Engineer in chief Pu Sila Remsiaman tui herh hawna a nei dawn a, tunah hian an herh hawng a, kut bengin kan lo lawm dawn a ni. Hei fan cheng kawl tui hang a lo chhuak ta. Tur tur khawp mai. Pu Remsiama motor a sil nan a hawnna mipa kawmin vawi nia he. Saw lai pawh sawn motor an sil a helai pawh hian hei pasal tha zakiman a sil ve a nih hi a bike heta pawh laih a rawn tlar a tian vawinia sialhawk ah raifan tui herh haw chhuah a ni ta a. A nuam khan a kur kur khawp mai.